Hmangaihna te, thinrimna te, rilru natna te hi kan nunpui thiam lo a, over vek hian kan kalpui a. A, inngaihzawnna leh inlaichinna te hi Pathianin kan nun hlimna atana min pek hi nia. Mahse heng te hi kan thih duh chhan zuk ni tlat a mawle. A over thlak mai mai ngawt mai. Kan inngaizawng te khan inngai zawng over khawp a. Mahni chu kan thenawmah mi inhnuai kan luah laiin kan thenawm step ah hian school naupang pahnih an rawn tlan bo a. An rawn thu dun a chhun a nia tih vak theih dangawm chuang lo niang chu nileng hian an invuan nileng ringawt mai. An va inngaizawng teh lul. Inngaihzawn te hi tha e Pathian in a siam a ni mahse nileng hna neih chi ni lo. A chian pawl a chiang lo zan khat inrimah te hian mi hian kan inngaizawng tih an hre lo ang tih mai kalkawngah hian kan inkai ang det det a. Mipa leh hmeichhe awm dunin an tih theih nia kan hriat zawng zawng hi tih kim vek kan tum bawk si. Kan han ti kim ta cheng a, a tawp kan na chuan kan phone hi a lun leh hle ringawt mai. Inngaihzawn lai kan insum duh lo ang chiah khan kan inthen leh te hi nuih zawnga ke leng but ang chiah khan rilru nat ve leh leng leh but a pet chhe zawngin a pet darh zawngin mahni nunna ti chhe zawngin kan kal leh thin. Mi rilru hrisel chuan ngaihzawng a neih ve te pawh hian Pathian hmaah dam chhung atan tiam tlate an tih hma chuan naktukah hian an inthen leh thei reng tih hriain reserve chin an nei alawm, reserve phal loh chin an nei. Chu chuan kha a bialpa nen pawh bialnu nen pawh lo inthen mah se harsatna tawk lovin nun nuam zawk a la hmang leh thei thin. Mi rilru hrisel chu midang nen hlim takin a awm tur a ni. Midang nen a cheng ho thiam tur a ni. Midang nen a chen ho hi kan zir a ngai nasa khawp mai. Mi rilru hrisel chu khawtlang tan a hnawk sak lova, thenawm khawveng tan pawh hnawk sak tur a ni lova, mi tan a tangkai ve tur a ni a. A tangkai zo lo a nih pawhin a hnawk sak lo tal tur a ni. Mi thlirna atangin thil a thlir thiam anga mahni ngaihdan ringawt a thuvuak thlak pawp pawp zel mai hi a pawi khawp mai. Mahni khan Facebook ah pawh kan ti chhuak ve tawh na kan sawi leh hram teh ang. Kei pawh ka ka thiam loh na. Fapa pawh ka fapa in pawl kua zir laiin a nun a nguai riau mai a. A mu zen zen mai a ka pa ka hlim lo ka nuam lo ka down a tia. Mahni lal ber ve na depression ringawt kha kan rilru a lo lang leh nghal pek a. E depression hi nei niang ngaihzawng i then em mi ka tia. Then lo chutiang awm lo mahse ka nun a nuam lo a ni a tia. E depression chu hneh tur a nia. Depression hneh tur chuan hna hi thawh tam ngai nia. Lo ka rawh balu thiar ang ka tia. Balu ka thiar pui a. Suah dur an vai ta reng hi a zawi e. E ka ti khang lo siu. Rilru hneh rilru chu hneh tur ka tia. A chau ngawih ngawih te hriat reng mai a. Mahse ka rilruah hian Depression, depression tih te khatiang ringawt a awm ve thin avang khan ka thil thlir hi a zim ve lutuk a, ka fapa chau nun hlim lo kha depression a nih ve ngei ringin ka chhawr hlum lo chauh. A tuk tuk leh ah chuan a mit a rawn eng ta pap mai a, ni jaundice tur kha lo nia. Mi mit liam tur chau nguai kha kha depression lalpa chuan depression emaw ti tlat mai. Chu thirna tlang khat chauh atangin thil ka thlir a, ngaihdan dang ka zawng duh lo va, ka thil hriat sa atang chauh khan comment ka pe thin a. Tunlai thalai zingah pawhin kan tam viau lo maw? Mahni awm hmun atanga kan kan sorkar hruaitute pawh na tak taka sawisel mai mai, a takah han chelh ve chiah dawn ta ula har dawn tehlul nen. Thil thleng eng emaw hlek awm se Facebook ah zam hauh lo mah ila, lungngai miah lo mah ila, mi tana ka hnawk sak tlat chuan khawvel hian mi hriselah min puang ngai dawn lo. Mi rilru hrisel chu a mawl tur a ni lo, ti leh ang. Ngaihtuahna fim a hmang tur a ni. Ngaihtuahna fim tak nen thutlukna fing tak a siam thei tur a ni. Mi sawi apiang, mi thlem apiang awm mai hi hrisel lo zia. Duhthlanna siam chungchangah hian mi mifing leh mifing lo chu kan hriat khawp mai. Mi mawl chuan duhthlanna kan siam dawnin a nawm hmel alawm, a chak awm alawm, mi pawn an ti alawm. Hei truck an ti kho hi ka enkawl thin a, zawhna ka zawt ziah thin a engvai ngei tih. Chhanna mumal tak min pe thei pakhat mah ka la tang lo. Ka ti ve tawp, ka ti ve tawp tih ringawt. Mi mi mawl hi chuan kan ti ve tawp zel. A nawm hmelna ringawt te, a chak awmna ringawt te kan ngaihtuah thin a, duhthlanna hi kan siam mai. Mahse, mi rilru hrisel mifing chuan Philippi bunglia kan hmuh ang khan ka thil tih tur hi, tuna kan tih tur hi a dik em? Tuna kan tih tur hi a zahawm em? Tuna ka tih tura hi a fel em? A thianghlim em? A duhawm em? A thangmawi ang em? A tha ang em? Miin min fak ang em? A fak tlak ang em? Philippi bungli chang riata kan hmuh ang hian an ngaihtuahna an siam thin a, thuthlukna an siam thin. Mahni zirna phak tawk tawkah hian fin ve tlat tur, mawl loh tur, at loh tur a ni. Mi a damdawi hi chuan siam tha khawp mai a, mi a enkawlna damdawi hi mi mawl damdawi a awm lo. A damdawi enkawl chi ni ve lo. Damdawi ei chiam lo mawl enkawl nan mahse damdawi tha tak pakhat a awm. Lalpa chi hi finna bul a nih miau avangin mi hian lehkha a zir sang lo mahse A hriat hi tlem hle mahse ama phak tawkah Pathian a ṭih ve tlat chuan a mawl thei lo hrim hrim. A fing lo thei lo. Lalpa ṭih hi finna bul a nih miau avangin KTP member te hi chu sakhaw dang betute aiin KTP a inhmang ve lo ai hian kan fing zawk ngei ngei tur a ni. A sei lutuk dawn. Mi rilru hrisel chu a huaisen, lungkham nen a ti buai lo. Hlo nei lo, zam nei lo, harsatna tawh ngai lo leh lungkham nei lo hi hriselna tehna tur a ni lo. Mi rilru hrisel chuan hlau chung chung pawhin a tawn thin a, zam chung chung pawhin a ti lui thin a, harsa chung chung pawhin a bei hram hram thin zawk. Hmaniah chawlhni hmasa maiah England rama League Cup final an khelh kha inhre vek ang a, Manchester City-in Liverpool kha 3-1 in An hneh a nih kha. Khata a tuka press a an interview a Liverpool manager Klopp-an a a thusawi kha ropui ka ti khawp mai. Heti hian zuk ti a, thi uanin an chak lo hnu khan kan hnual em em a mahse kan dinchhuah leh ngai a ni. Indawm kuna nguai reng tur chuan mi mawl tak nih a ngai. Hnehna chan lo hrehawmzia kan hria, kan tho chhuak leh ang. Zanin hi hun duhawm lo a ni ngei a, mahse naktuk atang chuan engkim a danglam leh tawh ang zuk ti a. A danglamna chu ni thum hnuah kan hmu leh a. Premier League-ah Liverpool-in Manchester City chu 3-0 in an hneh let ve a nih kha. Chak loh ni kan nei ang chu, tluk ni te pawh kan nei ve ang chu, han chauh ni te pawh kan nei ve ang chu, mahse Club a tawngkam takin indawm kuna nguai reng tur chuan mi mawl tak nih a ngai. Naktukah result thar kan nei leh thei lawm. Ka ti ve thei lo ang, ka hlawhchham ang, ngaihzawng pawh ka hmu ve zo lo vang, nupui pawh ka hmu ve lo vang, exam ah ka fail mai ang. Zam tam tak ka lo hmu tawh a. Naktukah hian ni a chhuah tur leh tur loh pawh hre lo hian nakumah engtinge kan awm ang tih hi kan lungkham lawk thin a. Chumi kan neih loh nan chuan alawm Lal Isuan a tuk atan lungkham suh u, a tuk chuan ama tan lungkham rawh se, ni khat atan ni khat hreawm a tawk a tihna chhan. Vawiinah hian hlim takin awm ila, vawiina harsatna kan tawh hi vawiinah hian hmachhawn mai ila, naktukah chuan ni thar duhawm tak a lo chhuak leh thei. Mi rilru hrisel chuan a neitu rilru pu. Pawlah kan tel chuan, engkimah kan tel chuan a neitu rilru hi kan pu tur a ni. Kan awmna apianga a neitu rilru pu hi mi rilru hrisel zia a ni a. Chhungkua hi kan chhungkua a ni tih ka ta neih chuan kan chhungkaw hming that leh hming chhiat hi ka kutah a awm ve tih hriat tur a ni a. Kan chhungkaw tan ka theihtawp ka chhuah ve ang chu. KTP a kan awm a nih chuan KTP member ni duh si, hming pe lo ngam si lo, mahse inkhawm duh hauh si lo, thil tianga mah tel duh si lo ral khat atanga KTP sawisel zuah zuah ringawt te hi rilru hrisel lo zia a ni. Ka tel ve nih chuan kha pawl tan khan ka theih tawpin ka chhuah ve ang. Mizo ka ni a, Mizoram hi ka ram a nih avangin Mizo ka nih chuan Mizoram hi ka hmangaih ve mai tur a ni. Ram leh hnam hmangaih kan tih hian vai velh lam a ni lo. Vai chhangkawt ei sak tir ngawt lam kha a ni lo. A hmanlai tawh khawp mai. Hmanlai kan ram leh hnam hmangaih dan ven kan tleirawl laiin. Vai kan hmuh tawh chuan chhangkaw hi ei sak kan tum hram. Mizoram hi kan ram a ni a, a neitu rilru pu chuan he ram tana tha tur hi ka ngaihtuah ve tur a ni a, he ram tan hian malsawmna nih ve ka tum tur a ni a, he ram tan hian enge ka tih ve thiang tih ngaihtuah tur a ni. Tih theih ka nei lo a nih pawn Mizoram tan chuan hnawksak lo hram ang u. Kan ram tan hian i hnawksak lo hram ang u. Mahni pawl leh awmna kohhran sawisel zuah zuah tel tha duh mang si lo, chhuahsan duh bawk si lo te hi an buaithlak ngawt. Rawngbawlna chanvo chelh ngam si lo, kotu kohna pawh zah zo lova pha pha ho hian a kotu an zah avanga tlan chhe ve ngam lova rawngbâwl ve ṭawk ṭawk te hi ral aṭangin an sawisel leh si, an rilru hrisel lo. Ropui leh dik famkim anga lan erawh chu tum tur a ni lo. Khawvelah mi famkim a awm theih loh. Amaherawh chu keimah a tha ber hi ka pe chhuak ve thin tur a ni. Zirlai min rawn rawn thin a, exam dawnah hian ka ti tha lo ang tih ka hlau, distinction ah ka pass lo ang tih ka hlau, pakhatna ka ni lo ang tih ka hlau, ka zam vek tawh. Min min bei, ka chhungten min beiseina a sang si tih an lo kal thin. Chumi tuma naupang zinga ka thu lo sawi thin chu hei hi a ni. Kum 2008 Champions League ah khan Chelsea leh Manchester United an inkhel a, final ah khan penalty shootout an nei a, tah chuan Van der Sar-a khan Nicolas Anelka penalty pet kha a dang a lo save a, Manchester kha an champion ta a. Chutah chuan chanchinbu miten Van der Sar-a kha zawhna an zawt a, I penalty veng kha i hahdam hmel riau mai, engtin nge i tih bik? Chuta chhanna chu a ni, naupang te ka hrilh thin chu. Ka theih tawp ka chhuah thei tih ka inhria a, tumah hian ka theih tawp bak min beisei lo tih ka hre bawk a, hlauhthawn tur a awm hleinem. Kan theihtawp hi kan chhuah theih chuan kan theihtawp hi tumah min beisei thiang bawk si lova, engah nge zam tur awm reng ang le? Kan nun kan hman zawng zawngah hian kan zai dawn pawhin thu kan sawi dawn a ni emaw, kan exam dawn a ni emaw, ka theihtawp hi ka chhuah thei si chuan enge hlauh tur awm? Ka theihtawp bak hi ka pa pawhin min beisei thiang lo hrim hrim. Kan sorkar hotute pawhin keimah ka theih tawk bak hi sawr chhuah leh tur awm chuan tawh lo avangin an beisei thiang lo hrim hrim. Mahse keima'n ka theih tawp ka chhuah ve thei bawk si a. Sorkar hna te kan duh khawp a, Minister lehkha nen te hna kan dil a, kan han mut a cheng a, ai kal kan han la te hi ngaihtuah tham khawp mai. Kha hna tana fit ber kha min la nih chuan kha hna thawk tur khan ka tling mai tur a ni a. Kha hna kha ka duh a nih chuan kha hna kha hlim takin ka thawk mai tur a ni. Doctor ka nih hi ka hlimpui loh hun hunah chuan ban mai tur. Mahse doctor hna hi ka hna a ni a, ka hlimpui chuan ka theih tawp a thain ka thawk mai tur a ni. Mahni hna theuh lungawi tak, hlim taka a tha thei ang ber a thawh tum hi milru hrisel zia a ni. Kum 15 kal ta khan Champhai khawpuiah ngei hian Pu Vanneitluanga'n min cho a. Ka rilru na khawp mai. Hna lak turah pawh KTP member KTP a inhmang lo zawk, ka duh zawk zar zar a tih kha in la hria em? Kum 15 kal ta khan he thu hi ka sawi dawn tih ama phalna ka la. KT hna lak turah KTP a inhmang lo ka duh zawk zar zar thalai pungkhawm hma KTP inkhawmah a ti ngam thudik a hria nih chuan A na tlat. Min cho na a ni. Thinrim a lak chi pawh a ni lo vang, nuihpui chi pawh a ni lo vang, min cho tih kan hria em? Tunah pawh hian an ti, a hna lak turah chuan KTP a inhmang lo, a la ti zar zar zel an la ti, kum 15 liam tawh. KTP member te kan rilru a hrisel hunah chuan Pu Vanneitluang hi a la zak ve thung ang. KTP member te hian kan tih apiangah chuan kan thawh tawh chuan kan theih tawp kan chhuah thin a nih ngat chuan KTP a inhmang lo zawk zar zar duhtu hi a zah hun a thleng ve ang. Chutih hunah chuan Pu Vanneitluanga chu a hlim tawh khawp ve thung ang. Min chona kha kan tihhlawhtlin sak tawh dawn avangin amah pawhin ti hian min rawn chhang, Hetiang chiah hi i sawi em? I ti reng em? ka va ti a. Dike. KTP member te hian min ti zak sela ka lawm ngawt tak ang a ti. Hna neituten KTP a inhmang lo zar zar an la duh chhung chuan inenfiahna tur kan ngah khawp mai. A dawt leh kal ang. A inring tawk, mi hrisel chu inring tawk tur a ni. Mahni inring tawk a eng zawngin thil a thlir thin a, mahni insit hi a pawi thin khawp mai. Tumah hi famkim kan awm lo, mahse keimah ang chi Pathianin midang pakhat mah a siam lo avangin special taka duan ka ni tih hi pawm teh ang u. Mahni insit hian kan chan loh tur tur te, kan neih loh, kan neih tur tur te kan neih loh phah thin. Mission Vengthlang Kohhran upa pakhat tih tih ka hre chhuak a, kan vengah hian nula hmeltha tak mai a awm a, hmeltha kan ti ropui mai sia mahse mahni kan han inen thin a, kan chhe ve bawk sia, kan phu lo hi kan inti em em mai a. Tuman kan rim ngam lo a, kan ral khat phu lo en vek mai a. Nakinah chuan kan khuah pawh kan ngam ve tak, kan ngaihsan bik vak lo tlangval hi nei ringawt mai, kan ui lutuk a tia la. Enga tinge neih mai le an tia, min rawn ngaihven tu awm chhun a ni miau sia ti. Chu kan ngam lo vang hian, kan beih ve ngam lo vang hian chan te kan nei ang mawle. Min rawn pan tu te zinga tawngkam lar deuh ka ngam lo tih hian hmang nasa khawp mai. Ka ngam lo. Ka pa te ka hrilh ngam lo, ka chhung te ka hrilh ngam lo. Nizan lawk khan thu lawmawm tak ka dawng a. Lawmthu min rawn hrilh kan dawng ve tlat mai a. Nikum khan ka rawn rawn che a, WhatsApp in a hmel pawh ka hre lo a, status thlalak pawh a dah lo a. Class 12 a zir laia nau a pai avangin nau tih tlak mai duh a, a pa te hrilh ngam bawk si lo a, a mang ang em em in min rawn rawn a. I pa hnenah chuan ngaihdam dil chungin nangmah ngeiin hrilh ang che, ka ti a. Kan inbe ta lo reng reng a reh ta vang vang a. Nuin piak a rawn chho hma lawk khan lawmthu min rawn hrilh a. Ka pu i thurawn ang khan, ka ti a. Naute chu ka chang hman meuh lo a, pi leh pu hlirin a ni chang ni. Kan ngam loh hlauhawm dawn, kan thihpui dawn emaw kan tih te hi a lo ni lei ne mawle. A rai hi a ropui ka ti lo a. Mahse ama nihna ang ang sawi ngam khawpa huaisenna a nei avanga tuna a hlimna erawh hi chu hmuh hmaih chi ni lo thung. Thil hian ti ve ila, bei ve ila, kan hlawhtling vek kher lo mai thei mahse kan hlawhchham hul hual lo fo ang. Hmasawnna kan nei khawp ang. David Zohmangaia hian Himalaya tlang zawng a sang em mai tiin vai puan phoah leh na Phawngpui tlang velah mai mai tap ta se, khawvela mi ropuite zingah hian David Zohmangaia hming hi ziah a ni lo vang. Mahse, Himalaya tlang a cho ngam a, a hneh a ni zawk. Sex chungchang pawh hi sawi thui chu chak awm khawp mai, mahse sex kan sawi phei chu rei lutuk palh ange. Mahse thil pakhat chiah sawi ka duh. Sex kan hman khaw lo avanga harsatna hi Ka hmuh tam ber a ni ang tih erawh hi chu ka sawi ka sawi duh. Inngaihtuah chiang teuh tha lai te. Nau kan pai kan mang ang leh si a, tih tlak ka duh in tih hlum mai ka duh kan ti mascara mascara pherh vek khawp in kan tap leh thin si a. Nau pai te hi a pai hun dik takah chuan a lo hlim awm alawm le. A lo hlim awm viau a ka ring a, kan thian te nau kan pei deuh mai hi. Mahnia sorkar office ka lenna min lo kheuh hrang a, nau kan pai ve tawh sin a lo ti ringawt. Nupa karah Pathian a duang taka siam chu a din ang a tih chuan nau pai te hi sawi chak awm thil hlimawm a lo ni a, mahse a hun lo ei pai vaih chuan maw tawm reng mai ang. Se tawm reng mahna hnuai lam kha rawn lian tual tual tho siang a, a thup tak tak theih si lo va. A tawp nan khawvelah hian kan rilru hah zawng zawng min ti dam thei psychiatrist ropui tak a awm a, chu chu Lal Isua Krista a ni. Lal Isua Krista chuan nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal u, keima'n ka chawlhtir ang che u. A ropui khawp mai. Kan rilru hah vang lai te, kan mangan vang lai te pawh hian Isua hi kan pan thin tur a ni. Tunge phurit phur lo awm? Tunge mangang ve ngai miah lo awm? Mi thenkhat thahnem ngai hian piangthar chu lungngai tur a ni lo. Piangthar chu mangang tur a ni lo. Piangthar chu zam tur a ni lo. Piangthar chuan depression a nei tur a ni lo te an ti thin, a dik lo. Piangthar depression chu kawchhunga ramhuai lut a ni an ti, thahnem ngaihna au aw chu ni, mahse dik lo. Piangthar pawh kan kan chau veng chu mawle. Piangthar pawn rilru nat ni kan nei veng chu mawle. Lungngaih ni te pawh kan tawk ve thei lo mawle. Amah kan zui Lal Isua ngei pawh he lungngai ve thin alawm. Engah nge piangthar chu lungngai lo tura kan ngaih bik? Matthai bung 26 chang 37 ah phei chuan ka rilru a lungngai em em a thihna khawp hial a ni zuk ti ve a mawle. Lal Isua pawh lungngaih thei chuan ke lo lungngai hi a zahthlak lei ne mawle. Hruaitu Mosia, hruaitu ropui Mosia pawh kha a phur a ri lutuk a, dam reng hi a chak ve lo va, thih a duh ve ni a thleng asin, Numbers bung 11 chang 14 ah khan. Zawlnei ropui Baal puithiamte nena intihsiak a, van atanga mei ko thla thei khawpa ropui zawlnei Eliza kha a thil tawn a mang an thlak lutuk a, thih a duh ve a, Pathian hnenah thih a dil ve asin. Pathianin lei chungah hian amah anga mi famkim, mi ngil, Pathian ṭihmi, thil ṭha lo laka insum thei tumah an awm lo a tih hial Job-a khan depression a nei ve tih hi Job-a bung thum chhiar ro in hmu ve ang. A pian a ni kha an chhi a lawh ve a, a lo piang ve kha pawi a ti a, engatinge ka nu chhulah khan ka lo thih zawk loh le? Engatinge ka lo pian chhuah khan ka nu in a mal chungah min lo chawi le? Hetiang harsatna hrehawm tam tak tuar leh tur hi chuan mi famkim mi ngil a tih pawh hi a lo piang ve a inchhir ni a awm alawm. Kan lo piang ve kan inchhir ni a awm te hian kan piang thar ta lo ve ngai lo teng u. Thih i chak ve ni te khan Pathian kha ta lo lua in ngai suh Mosia pawn thih a chak ve ni a awm. Thalai khawmpui zawng zawnga thupuia kan hman rim ber thuhriltu Thalai te u hlim ro min titu thuhriltu pa hi thuhriltu uluk taka in chang hnih a thil zawng zawng hi nin awm a ti a bungkhat chang riat a nun hi a hua a engkim hian a ti lungngai bunghnih chang 70 a a thinlung bei a ti dawng ta bunghnih chang 20 a thil engkim ning thil zawng zawng ho ti engkim hua engkim nun ti beidawngtu kha chu chu lawm depression chu. Thalai te u hlim ro min ti char char tu pawh hian depression chu lo nei ve reng alawm. Mahse engtin nge piang thar chu kan danglam tur ni ta ang. Pathian ṭih mi, Pathian hre tlat ho chuan auh tur dik an au a, ṭawngṭaina tur dik hnenah ṭawngṭai dan tur dikin an ṭawngṭai a. Pathian hnena ta thil ṭha kan hmu a, thil ṭha lo pawh Pathian a awm lo aniang. Pathian hi ka dem. Ka tawngtai duh tawh lo, ka tawngtaina min chhang lo, an ti lem lo. An ruih phah lem lo. An hlim lo ve em em lai pawhin an ruih phah lem lo va. Biang thar chuan a hlim loh ve pawh hian hruihrual a chuh mai lo, chemtein a inzai mai lo. Nghah tur dik a nghak a, Pathian a nghak a, nghaktu tan chuan rilru hrisel tak pua hlim taka kan nun kan hman theihna turin thuchah hnuhnung min hnutchhiah ṭawk ṭawk zawk a ni. Lalpa tih chu finna bul a ni miau va, mifing chu a rilru a hrisel ngei ngei dawn si a, Lalpan kan thusawi te malsawm rawh se.